Yamaha R3 BS6 chu hei le. Zorema pawh va lungawi ve hei a seat a check nasa mai. Mizo Car Bazaar YouTube channel thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Zorema Khiangte motor kan cheisakna video kan tihchhuah hmain Yamaha R3 BS6 lo thleng thar hi inbel chiang dawn lawk chin ang hmiang. Chuan hei Uvalte nen vawiinah bike tha tak mai an la chhuak dawn nia, Tripai bike tur kha enge ni kha? Yamaha R3 BS6 R3 maw? R3 BS6 Mizoram a nei hmasa ber ang dawn hei tun tum chu vawiinah Yamaha showroom ah Blue Square showroom an tia mi kha. Aw. Tah hian kan va kalpui dawn ni kan va en dawn ni kan kal ang aw. Blue Square tih a nia hei kan naute min lo chang thap dawn bawk a bike thar valte ah min phur dawn a Yamaha showroom ah kan va phei dawn ni hi. Yamaha showroom hi Ramhlun North Industry peng atanga Chalmari lama kala kawi khatna chiah khan an lo awm a hei kan tih lan sak ve hrim hrim angin location hi. Tichuan a hmun kan va thleng a, Yamaha u Valte nen hei tah hian thawktute an lo awm a, an lo fel khawp mai a, min lo dawng sawng tha a, tlawmah hian hei e khai kan hmelhriat te pawh kan hmu a nih hi, RS a umm bike khalh thiam em em mai te pawh kan hmu ve leh ta, e khai staff te pawh an fel lutuk e, min lo dawng sawng tha e. Tichuan showroom chhung kan lut a, hei hi Yamaha R3 vawiin khuh hawn tur chu a nia, tah hian enge cake te lo awm a, Yamaha R3 BS6 launch program a rawn ni nghal tel dawn a, cake te pawh kan cut dawn a nih hmel e hei. Setup avan turu dawn ve aw hei chu a aw tha e. Info bikes lam Pu Muante te nen pawh hei ka inhmu ve leh ta e. Kan thleng ta hei a hmun chu kan Yamaha kan khuh hawn tur chu lo awm a train pawh hi a takah khan ilo zu hmuh tawh reng reng em kha. Nia hei ka nghahna kha a rei ve ang reng deuh hlek tawh a. Hemi vang hrim hrim vang khan mahni MotoGP ah pawh khan ka zuk kal phah hemi R3 vang hian. Ee MotoGP kha hmun a inzuk en tak e tiraw? Aw hmunah khan hemi en vang hrim hrim. Hei Pu Muante te pawh i hmun lo mi? Pu Muante te ho nen pawhin kan inhmu zuk zuk aw. Ni chu ni chu chuanin i MotoGP a zuk hmu a tani book nghal ta vat a. Aw ka book a a hma a hma daihin ka book tawh booking ti mai a booking ti mai la a hming kha ka ziah tir tawh ta a ni. A ni maw i book tawh hnuah a tak i zu verify kher a hmunah. Verify ta phawt a chuan tikhanin pawisa kha mahni khan kan in fel advance a dah theih a tih khan ka dah nghal ta. A ni chu. Yamaha R3 BS6 hi Mizorama luh vekhatna a ni a, tihianin a khuhhawnna program te kan han nei nghal a, Info Bikes lampang hotupa Pu Muante pawn hnehsawh takin technical review an pe bawk a, ngaihthlak nawm ngei mai. Mipa tleu leu khi a hranin truck zel ka rawn kal ta a, tichuan khi kan hmuh ang khian skill te hi a rawn ti vek a. Fur tawh em? An ni hi vawiin a kan deliver turin pakhat hi la kal mek bawk a. Kan customer te duhsakna lantir nan cake kan barh ve dawn a ni. Lo ei mek a nih sa. Yamaha cake R3 cake a nih hei. He khai te hi R3 la hmasa tur pathum te an nih hi. Tikhan customer te RC te an lawm lutuk e. Valte te Vawinia R3 la hmasa hei an ni. R3 cake a nei bawk sia kan ei ve lo chu an tawh R3 cake ei tlat. Inphelh sexy ta. Inphelh sexy tawh a ni Valte a. Nuam dawn em? In rah khalh phah maw? Ah, chas dawn bur a. Tawei thian parsi a dum a dum nei awm chu ni ve le thunga dawn a ni hi. Cash down hmiah dawn tawh tep a pawn rap thlak cash down thuai dawn ni R3. Khai hei rawn thleng ta e khai rawn tlan lut chiah ni maw rawn thleng chiah ni maw rawn rawn khalh lut chiah kan lawm khawp mai. Tichuan motor kan lo chei chhunzawm leh ang. Tlamah hian Jimny a rawn lut ve leh a, he Jimny pawh hi alloy wheel mawi zet mai vuah a ni tawh a. Tichuanin side step nalh zet mai tun hi kan vuah ve leh dawn a, chu chu Jimny dangah tho a lo ni leh ta a ni. Tihian Jimny chi hrang hrang hi kan chei nasa thin khawp mai a, tin half carrier pawh kan nei ve leh ta. Saw Jimny a nia, Rhino company a nia, half carrier, full carrier kha a hnawk deuh e ti pawl khan awm thin a, kha vang khanin a chan ve lek. So adventure carrier te nia, Rhino ho siam tho tisawn Jimny carrier te tawi fel zet mai kan han nei thar ve leh ta a nih hi. Tichuan hetlamah ve thung hian a hma video ah pawh ka rawn tih lan tawh Scorpio N body kit kha kan lo fit ve leh dawn a, Mtech kut chhuak kha a ni a, Scorpio N tih inziak bawk a. Saw saw body kit vuah a ni a, vuah loh lan dan kha kan ti chhin anga saw saw lan dan han vuah chiah khan a ti phui sui khawp mai a, tikhan Scorpio N body kit kan lo vuah leh dawn ta a nih hi. Tlamah hianin LED, India rama LED kan hmuh zinga a tha ber pawl nia kan lo chhal kha. Kha kha Thar ah pawh kan vuah tawh a hmasa khan tunah hian Bolero camper ah khan an vuah ve leh dawn a off road bumper nen ti hianin ih LED light kan an vuah dawn a saw saw Thar a hma kan vuah tawh kha a ni a a en dan kha kan rawn ti lang tawh a kan video hmasa ah khanin tunah pawh rawn tih lan leh khan an tum dawn nih hi he Thar hi a mawi khawp mai a rear reflector light te tin ih back light te pawh saw custom vek kha kan an hmang kha a ni a mawi khawp mai. Tin, a hma bumper ah hianin ih Jeep Wrangler bumper kha kan vuah a, LED tha zet mai hi kan vuah bawk si a, he LED chak tha khawp mai a, ka rawn tih eng chhin leh dawn a ni. Headlight ah pawh sawn custom headlight kan hmang a, grill hi kan han thlak vek bawk a, LED grill a lo ni leh bawk a, DRL an awm tel thei bawk a. Tin, a fog light ah sawn saw LED fog light kan hman bakah blow punk LED light kha kan hmang a, hei hi fog light kan chhuan em em mai chu lo ni ta, headlight eng miah loh pawh hian a eng tha em em ringawt mai a ni. Kha kha midang tan thil hnawksak a nih theih avang khan switch kan han siam leh a, mamawh huna tih ehna, mamawh loh huna tih thim leh mai tur kha a ni a. Tin, hetlamah hian windscreen bar kan tiang chi te, half carrier kan tiang chi te Overland ho company siam a ni ve leh thung a. Tin, windscreen bar bakah hianin door hinge kan nei ve leh bawk a, kawngka lawn chhohna ang chi kha. Tin, a stop light pawh hi hei mawi khawp mai a, a custom back light ni zawk teh ang. Chuan rear reflector kan ti eng tawh bawk a, hei signal light a kal tel vek thei bawk a, mawi ve khawp mai he thar hi. Tah hian fender flares vuah a ni tawh bawk a, door hinge kan tih kha a dum, a hma khan a sen kan vuah sak a, a dumin kan han ti leh bawk a. Ama body colour nen pawh a inhmeh ta viau mai. Tichuanin Mizo car bazar lungawi takin a lo chhuahsan ve leh dawn ta a, he thar hi a mawi ve khawp mai kan chei tha ve fu a ni. Alloy wheel hi an thlak leh phei se lang chuan a mawi leh zual tur hi a nia. Off road metal bumper Rubicon type kha khan an vuah tawh bawk si a, chhing lah mai a, mawi khawp mai a, chak dawn bawk a ni. Headlight leh grill zawng zawng nen. Tichuan tlamah hian Scorpio N bawk kan nei ve leh ta a, Scorpio N class hniamah hianin fog light kha rawn chhawm ta lo a ni. A fog light vuahna tur ang kha ruahman chu a rawn awm sa a, amaherawhchu fog light kha a rawn chhawm si lo a ti hian fog light hi after market fog light kan nei a, OEM fog light pawh kan nei bawk a, genuine pawh kan kawl a ni. Tichuan a fog light awmna lai turah hianin zai kuak kha a ngai ta, mahse hemi chin hian zai thla ta ngawt mai la, a fog light nen khan a inhmel a inmil ta miah lo a ni. A fog light design a kha S ang deuh ta C ang deuh type hian a awm si a, kha kha sawmi a kaw laiah sawnin zai thlak dik leh mawi kha har em em mai dawn a, kha vang khan fuh lo lai leh finishing mawi lo lai kha awm thei dawn ta a ni. Khami vang khan sawmi a fog light claim ringawt a saw ih a bezel kan ti a tah hian hemi bezel hmang hianin cut chawp leh modification ngai lo khan perfect zetin tah hian kan fit mai dawn a ni. Tin, fog light bakah hian waterproof leather flooring kan tih kha a seat zawng zawng thlawn vek a, waterproof a leather lining han tih kha kan han buaipui leh bawk a, a steering cover a thui thui chi ngei mai kha kan han tih bakah perfect em em maiin fog light a kha kan han fit leh ta bawk a, finishing a mawi ngang mai a, company kut chhuak ang zaih mai khanin hei fog light kan han vuah fel ve leh ta. Scorpio N floor lamination kan buaipui mek lai hian hetlamah hianin Kia motor ve thung Soneta floor lining waterproof leather flooring tho a kha ka lo phah ve leh mawlh mawlh bawk a, tin waterproof leather flooring hi an intih hmuh khawp mai a tunlai motor ah chuan phah deuh zel hi an duh tawh a tha bawk a ni. Tin eco neitu ten an nghahhlelh em em metal structure vek aluminium ni lo carrier pawh eco tan kan nei leh ta. Tin tlamah hian Blopang 360 camera kan nei ve leh a, he 360 camera hian Camera pali a rawn nei a, tikhan motor hual vek khanin motor size hrang hrang kha kan han hmuh theih phah dawn a, Blopang kut chhuak a ni a, a man hi cheng sing khat sanghnih zakua leh sawmkaw man a nih hi, chu chu Blopang kut chhuak a ni a, MRP. Chuanin he hemi Blopang 360 camera fit tur hianin a screen a kha Blopang bawk a nih kha a ngai a, chhan chu Blopang bik tan liau liau a camera i siam a nih vangin tah chuan screen kan nei ve leh a, a screen a pawh hi. Cheng 10,000 sangkhat zakua sawmkaw man a nih kha. Tah hian Cardi K3 Ultra Lights tih a ni a, ambient light ang chi, remote control hmanga motor interior a colour chi hrang hranga an change theihna ang chi kha kan han nei leh ta a. Hei hi a hmasa pawn video hrangah kan lo ti lang tawh a, tunah hian hei hemi englo ah hianin Brezza hian kan han fit ve leh dawn a, colour chi hrang hrang a sen te, pawl te, ah chi hrang hrangin an eng thei vel dawn a. A kawngkhar kar te, chhuat te, khang hrang hrang kha eng theiin kan han chhuah ve leh dawn nih hi. Tin, 360 camera fit tur hianin a hau tak ve khawp mai a. Inthiahsawm nasat hi a ngai ve thin em em a ni. Tin, waterproof leather flooring te kan phah dawn a, tin, ih ambient light kha kan vuah dawn bawk si a. A side glass atanga hnung lam camera kan hmuh theih nan khan a side glass ah khan camera kan vuah ngai a, side glass khan an down vek a. Tin, a hma lamah hian camera pakhat kha awm ve leh ngai bawk a ni front ah hian. Chu chu bumper ah kan vuah dawn a. Tah chuan wiring kan kal tir leh mek bawk a ni. Tin, hetlamah hian side a side glass kha kan thlawn tho bawk a, left leh right a ngaih avang khan. Ambient light fit tur khan a chhungah hian connection kal tir a ngaih avangin wire tah hian kan kal tir mek bawk a. A chhung lamah sawn 360 camera kan display na tur kha blow pang screen kha vuah turin kan lo ruah hman mek a. Tichuanin 360 camera hma lam atang sawn a lo hmu thei dawn ta a ni. A screen ah sawn blow pang android a lo ni bawk ta a, youtube te pawh play zarh zarh thei anga khatiang tur kha kan lo buaipui mek a, nikinah a screen hmasa atanga android a lan dan kha rawn tih lan leh kan tum chhin dawn nia. Ambient light fit turin ti hian wiring kan lo kal tir mawlh mawlh a, a thenin ih camera an lo fit a, floor lining lo buaipui pawl an awm bawk a, tiang hianin hun rei lo te chhungin zawh hman kan tum dawn a ni. Tin, a hma bumper leh a side glass pahnih a camera kan vuah bakah khan a hnung lamah hian camera vuah leh a la ngai bawk a. Chuan hei ama original screen kha a lo ni ta a ni. Ama original screen atang khan blow pang android ah khan an thlak dawn a, a screen a lo hlai sawt ang a, tin tlan pah te pawn video an en vel thei dawn ni hi. Tlamah hian France visual kan hmu leh ta tlat mai. Aw Sangsangi te nen kan video siam tuma videographer kha a ni a hei, inleng kan nei ve le a ni nen hianin ambient light te kan han check vel dawn ni nakinah video ka rawn ti lang ang a. Tin, hemi Brezza ah hianin Hemi carpet ih 5D carpet kan tih ang chi te kan han vuah leh dawn a, hei camera fit na tur pawh side glass ah kan han vuah ta a, tin front lamah hei camera connection kan han pe leh tawh bawk a, chuan lamah hian side glass leh lam a lo awm ve leh bawk a, kan han fit fel tawh a camera lo lang ta a ni. Tisawn side tin mai kha a lo view thei tawh ang a, tin ambient light pawh hei optic fiber a kha kan han phum vel a, chi hrang hrang dashboard te chhuat te lo eng vel thei dawn a, blow pang screen kan han vuah leh tawh bawk a. Tha leh dawn khawp mai. Sawtlamah sawn ambient light kan vuah zawh tawh avangin kan han chhinpui tawh a, steering cover pawh a thui thui chi kha kan han thui sak leh thlap bawk a. A hnung lamah pawh hi ambient light lo eng tan tawh. Rawng chi hrang hrangin a chhung sawn tih eng vel mai dawn a ni. Tlamah hian camera hnung lama view na tur kha a lo awm ve leh ta bawk a. A chhung lamah ringawt sawn mi pathumin an han buaipui a, a pawn lamah buaipui pawl an lo awm ve leh bawk a. Tichuan ambient light pawh hei France visual nen kan lo check leh ta. A chhungah hianin A varin kan ti eng mek a, a rawng chi hrang hrangin a car interior hi kan rawn ti eng vel thei a ni. Hei i twenty a ni a, tichuan tlamah hianin Bolero alloy wheel kan lo nei ve leh ta. He Bolero ah hian alloy wheel bakah rear bumper guard te kan han vuah ve leh dawn a, rear bumper guard chu M-Tech tho kut chhuak kha a ni a, tlai kan han vuah ve leh ang a. Tin, he motor hi kan customer duhsak em em a mi rawn ih kan video te lo thlir thin tu, kan youtube video bang lo a min lo thlir sak thin tu te ta a ni a, hei anmahni pawh hi kan ti lang ve reng reng thin ange. Kan youtube video vangin min rawn pan vang vang an chungah ka lo awm hle mai hei tami hi Lalnawi a ni a tami thian pa Zodina a ni ve leh a tlamah pawhin pahnih an la awm ve leh a kan ti lang zo lo lo ange tain thian pa Muana a awm a tah hian thian Nuhlimi a awm ve leh thung a ni an chungah hian kan lawm hle mai. Tichuan hetlamah pawh hian Bolero tho kan lo chei ve leh mawlh mawlh a sun control te kan lo bel mawlh mawlh bawk a. He motor pawh hi uluk taka kan youtube channel min lo thlir sak then tute ta tho a ni a. Tiger te pawh min lo chei tir tawh an chungah kan lawm hle mai. Thapai duhthu sam maw VIP seat cover chu. Sam teh reng mai a tha lutuk e. A that nasa chu. Kan ti lang chiang nge seat cover chu a. VIP seat cover. Fit zel chiah ni. Kan lawm lutuk e. Kan lawm lutuk e. Hetiang hian Pathian malsawmna customer te duhsakna kan dawng em em a, kan hmun hma ten a zir loh tehlul nen hian kan khawih lo chu duh miah lo. Kan hman lo chung chung pawh Mizo car bazar min dawr ve ngei ngei duh an pung zel a. Tin, chutih mek laiin car dealer thenkhat a an sales consultant ten car thar lei chhuak tute Mizo car bazar pan loa hmun dang pan tura an lo thlem thin thu report kan dawng leh zauh thin a. Chumi avang chuan hei hi ka sawi chiang duh, keini min dawr loa hmun dang dawr tura lo kawhhmuh thin sales consultant khan a kawhhmuhna hmun i va pan khan kha dawr atang khan hlawh tha tak a nei a ni tih hi. Chuvang chuan chinchang hre deuh te leh motor uluk mi deuh te chuan Mizo car bazar a rawn pan hram hram thin a ni. Tichuan hetamah hian Scorpio vuah tur projector light leh Haman projector light ania tuna kan hmuh mek a hi tah hian Blopang led fog light a awm ve leh bawk a hei hi he Scorpio hian kan vuah ve leh dawn ni hi Manipur atangin a nia tihian state pawn atang te pawn Mizo car bazar hi min rawn pan vang vang thin a tun hnaiah ringawt pawh Manipur motor kan chei nasa hle mai Shillong atang te hial te min rawn pan thin a kan lawm tak zet zet a ni tlangah hianin alloy wheel kan han thlak sak ve leh dawn bawk a mawi dawn khawp mai hei alloy wheel pawh hi. Hei a neitute pawn Manipur train min rawn pan vang vang a, Lamka atangin tichuanin an motor chei zawh hun an nghak ang a, tichuanin lungawi takin Mizo car bazar an lo chhuahsan ve leh dawn ni. Eco kan chei ve leh dawn ta, Eco cheina rawn ti lang ve thin ro in ti thin a, kan han ti lang nge tun tum chu hei bumper guard te, alloy wheel te, tin fog light te kan han thlak sak dawn a, tin heta kan tih lan loh chi hrang hrang pawh hi accessories hi kan nei kim vek a ni Eco cheina, tlamain sound system, Blow punk speaker in kan han thlak sak anga car tape ah bluetooth support kan han vuah sak bawk anga chuan side beading te tin black kit tia kan sawi ang chi te alloy wheel pawh khu neo wheels kan vuah sak tawh a rain guard sun control floor lining waterproof leather flooring kan ting chi kha eco tan pawn kan nei a side step kan nei a tin central locking kan vuah thei a tin music system camera carrier Ah tam mai a chikim lutuk eco cheina zawng zawng hi chu kan nei vek a tin Mizorama dawr hrang hrangah hian eco cheina hi kan supply reng bawk a tihian stock tha tawk tak hi kan nei reng bawk a ni rear guard kan nei leh bawk a Mtech kut chhuak a nia Mtech ah hian distributor kan nih vangin eco cheina zawng zawng Mtech product ho hi chu Mizoramah hian kan cover ve vek a ni tihianin chhun lama hun nei lo tan pawh zan dar kua thleng dawr kan hawng thin a zan lamah te hianin chaw ei loa customer te min nghah chang te lo awm thin a. Keini hi zan lamah ti hianin chhun lam atanga zan thleng a hnathawk kan ni vang hianin chaw ei khawm hi kan ni reng mai a, tlai tin hi chaw kan ei khawm deuh dar dar thin a ni, kan hlim ve thin khawp mai. Chuvang chuan ei tur tui tak te hlui tur nei lo mai le ti hian kan customer te pawn awm ang ang te min an barpui ve lawp lawp thin a, kan hlim tlang thin khawp a ni. Tichuanin kan nghahhlelh em em Zorema motor pawh a rawn thleng ta. Zorema hian Granite ten a nei a, seat cover min order tir a, tichuanin A lo thlen hnuah tihian fit turin a rawn kal vang vang a, a zin haw a rawn kal leh nghal a hei, thingpui te khan an intir ange. Anni hi chu rawngbawlna avanga zin reng mai thin an nih si vangin hei tun tumah pawh in tlawh lovin a zinna atangin a rawn direct a, tihian auto came seat cover kan han fit sak dawn a, zin haw ti takah a motor pawh bal tha khawp mai a, kan uluk takin seat cover mawi tak kan han fit sak dawn a nih hi. Seat cover fit tur hian a seat hi kan down sak vek a, chu chu bucket fittings kan ti kher thin a, a seat down lo hianin a remchang changah hianin zuk kunin a zuk suih bo vel mai theih tho a hak tir tawpin amaherawh chu uluk zeta fit sak kan duh vangin tiang hianin a seat hi kan han down vek ang a, mar tha takin seat fit kan han tum sak dawn a ni. A pawng lai te, lumbar support awm lai te, khung zawng zawng khu side support awm ang chi te khang zawng zawng kha a perfect ang thlapin a seat zia ang chiah hianin a seat cover kha chhuah tir kan tum avangin a seat hi kan han down vek a, hei zin haw tih takah a hnawk ve niaih mai a, a motor chhung te pawh kan han hip fai sakin kan han tih fai sak nghal dawn a, a seat hnung te hma te kan han down dawn a ni. Tin, a seat kan down mai piah lamah hian a thut phah hi ta tang hian kan han herh thlawn leng a, nat pali a awm a, Herthlawn kher hi that chhan chu duh ang thalin kan pawt marin lang lo lamah khanin kan kilh vek thei dawn a, hei hemi seat hi hemi tawp hi kan la thla tawp dawn a ni. A seat kan down mai piah lamah hei kan la then hrang leng a, a theih theih hi kan thiat darh vek ringawt mai dawn a ni. Chumi chuanin hna kha a ti awlsam lo khawp mai a, amaherawh chu a perfect phah dawn em em a ni, result a ka that phah dawn a ni. Tihian kan la hrang vek ang a, kan han tuam vek ang a, a kilhna zawng zawng pawh lang lovin tiang hian seat kan han fit sak dawn a ni a, seat cover kan han fit sak dawn a ni a. I tha dawn khawp mai. Thlawn theih zawng zawng chu kan thlawn darh vek dawn a ni ringawt mai ni. Mar tha taka kan fit theih nan tiang a tih hi a ngai thin a. Tihian mi pathumin tlamain an fit sak a, chuan tlam side ah hian mi pahnih an awm ve leh bawk a. Rawngbawlna avanga hun nei lo tak thin an ni bawk si a, chuvang chuan a rang thei ang berin, perfect thei ang berin fit sak kan han tum dawn a nih hi. A seat hi kan han thlawn vek bakah khan a chhung lamah hian kan la thui bet leh vek a, kan thui beh vek hi a pawimawh em em chhan chu a pawng tur lai zawng zawng a pawng a, a bek tur lai zawng zawng a bek theih nan khan a pawimawh em em ta a. Tin, seat hi ngatinge in down kher thin tiin min zawt te pawh hei a chhanna chu a lo ni ta a, seat hi kan down kher loh chuan tiang khuan a thui beh theih miah lo a ni. Kha vang khanin thui bet tur khan lipse vek a ngai a, heng laiah hian thir an phum ta a ni. Thir an phum a kha tain hrui kha kan hawlh tlang a, ta rin khan pawt bek leng a, a khuar lai zawng zawng kha a khuar anga, a pawng lai tur kha a pawng bawk anga tikhan mar tha tak inhne rem tak khan seat kha a cover in a lo cover thei dawn ta, chumi tur chuan hei kan han thiat vek a, awlsam zawng zawng lovin harsa zawng ang thei ang berin kan han fit a, tin a nghen chhan kan sawi ang chiah khanin a thut phah pawh a ni tho mai, khutiang chiah khuanin a chhung lamah khuanin kan pawt lut vek dawn a ni hrui hmang khuan. Tin, a thut Nghen chhan leh a thut phah mai piah lamah hian a headrest hi uluk taka fit a ngai bawk a, tiang hian mi paliin lamah sawn an fit a, headrest fit tu ringawt pawh pahnih an lo awm ve leh tawh a, lamah sawn pakhatin an la fit leh bawk a, mi pasarih laiin kan han buaipui ta a nih hi, hnehsawh takin rang taka zawh sak kan han tum dawn a ni. Lamah hian a seat nghen chhan a hnung lampang nghen chhan chu headrest nen kan lo zo tawh a, a front seat driver seat pawh pakhat kan zo ve leh ta bawk. Lamah hianin a hnung nghen chhan te, thut phah te leh co-driver side te kan han buaipui leh bawk ang a. Tah sawn kan thui a, tlamain zipper awm ve leh bawk a, a in zip thla vek ang a, tichuan mar tha em em mai dawn a ni. Tin, C clip kan ti leh bawk ta, hei a seat down loh chuan a buai thlak em em a ni. A seat down loh chuan hruiin kan zu hling vel mai mai thin kha a ni a, amaherawhchu chu tunah chuan C clip kan hmang ta hei. A kil tin khu tikhuan khumi C clip khuanin a vuanin a bat vek dawn a, a mar lo thei dawn lo a ni. Tihianin seat zawng zawng chu kan peih fel ta, kan han hruk fai sak leh hliau hliau ang a, tisawn kan kut hnu chu a lo ni ta a ni. A bag lai tur zawng zawng a bag vek a, a khuar tur lai te, a tlang te, a koki te ti mai teh ang, a nghen chhan te, teh khan mar tha takin full black kher ka duh kha ti si a, tihian a duhtu sam ang takin kan han chhuah sak ta a, hei aman an check vel a, an thut vel a, an sawh vel a, a nuam a ti a ni, a lungawi khawp mai Zorema pawh. Tichuanin tlamah hian kan inchung nu pawn Zorema zaithiam hi a lo ngaisang em em mai si a, thla an lakpui vel a, hun hlimawm tak kan han hmang vel a ni. Tichuan a seat cover te khan hruk fai sak vek a, a chhung a theih chin chinin vacuum cleaner in khan tih fai sak bawk a. Tichuanin a seat kan han fit leng a, kan han hlang lut ang a, uluk takin kan han kilh leh thlap bawk dawn a ni. Hetiang thlapa kan tih peih avang hianin Mizo car bazar ah kher seat cover ka fit tir duh titu an pung zel a, an intihhmuh chho ta zel a nih hi. Tichuan kan zo fel ta, Zorema zaithiam ngeiin a mi rawn tlawh hi kan lawm hle mai a, tihianin ani pawh lungawi turah kan ngai a. A zai lehna turah te, Pathian rawng a la bawl zelna turah te Mizo Car Bazar YouTube channel chuan duhsakna sang ber a hlan e. Ale, bye bye le. Khati chin kha tun tum kan video chu han ni leh phawt mai se, hmuhnawm in tia hlawkthlak in lo tih te kan beisei a, a tawp thleng a min lo thlir sak avang pawhin kan lawm a. Next video ah kan zavai ka inhmuh leh theih nan kan channel te min lo subscribe sak ngei dawn nia. In zavaiin mang tha muttui leh vek ule.